ole ama sain thlir tu te chibai ka bu le vek chewa tu chuma chuan hei tun laia Mizoram thalai a mizo thalai te min eral mek tu ati lo thei ani lo HIV chungchang a Mizoram chunga abik takin aizol khopuya hian kanarin phak bakin alo dar to ne chu tuna hian akaron soichiang dona nia engang ji in nge a patling po nia heta kausan rong bol tu kan ti te po ne a khating po kha an lo bang mi lo mai chu akaron soichiang chho dona nia HIV kai a nge mai in zuar thin a tong chuana an ti mai ron viral vak mai kha akan thlir chho dona ne hei tuna kan hmu lai hi ni hi aron viral vak mai kha ni a zialo viawani HIV kai nu in ka kai ti shereng chungin min hlau mi lo kai hlau mi lo wa min mutpui hre lo tu han tam ati HIV AIDS lo kanin zirtir na salu tukhi ka veina arai to a poizia chu a chiang ta aron ti kul moya he helai ron soyang hian HIV kai nu khanin ka kai lom a fim khuro khati chung po kha in vedna kondom pon mangdu chung lo atun lai mi pa chun hur to lu tukane aron ti kul moya he hianin ami tam tak kanrin lo tak entenan kausan rong bol tu kan ti te he ta pastor kan ti te po kha an bang lo an ti hialani chu arab thak view moya nakina karon soi zau zelang ami zo thalai te abik takin he hria wang hianin an thi chur don ani ti hi a heirul ani to lawani a chiang reng to ni chu helai posa kan hmuang hian HIV kai nu in ka kai ti hreneng chungin min hlau mi lowa kai hlau mi lowa min mutpui hre lo tu an tam aron ti kul hian in thil tam tak aron soi chiang ani heti ang hi a mizo thalai mai pi lama kausan rong bol tu kan ti te nu pui fanau nei reng a nei lai po kha an bang lo ti kha chiang reng ani a zialo viawani helai aron post pakhati kan share leang kondom mangve thin ru HIV kai thar an tam te mai ani o hur si thiang hlim si lo CD mangdu box si lo in tam lutuk aden mai kan thivek don ni hi ti in film tu thona ten mangvel mai mai ne hei hian in Mizo society a phaulang chiang hle ti lo thei ani lowa hetuna kan hmu te po hi nia a HIV kai tharan tamania hur si thiang hlim si lo kondom mangdu box si lo an tam lutuka kan thivek ton ani hi ti khan film tu thona te kharan mangvel mai to ne chu khoya nge kan ti chuan Mizoram mun dang abi takin a thingtlang mun sang khachu kan soiwak lawanga a pui ber mo ezol khopui chu nga nge mai hianin a bu a khor nge to ni ti hi chek ranga ni antinan a thingtlang atanga thalai a nula tam takte po ni aizola in hlona tur kan zong teng in lua tur a thawak lo po ni se aizol khopui chunga ka omdon shim chonin poi ka ti lo tia a mi in huai a thalu tuk lo te po lua lop a khatenga aizol khopuya omchak shibang chi te thingtlang atang khan tam takan lut hum bokani chu tiang te a khatiang khan enge a hrin chhuak an ti chuan he ta enge party na kan ti te po ni a mun sang a top tak khan an kala ti khan lam so wani chuan a to pa na ruya ti khan a HIV han kai chhole nol zelani chu a Mizo thalai te a kan tlem sa nak line hetiang lampanga te kan film khur du lowa nga film tu thona te kan mang chho tran ani ngat chuanin arab thak don ani ti kha a chiang ngoi ne chuan Facebook lampanga comment sang a ril ru khoi pui hi kan bi chho don ani kanaramin heti ma in zuar kan nga chan video pe an ti te hi enge a chan ni ta ang sum wang nge in hlona tur om lo wang kan sarkar in enkol dan dik to lo wang nge hur her wang hrim ni theyang aron te kul moya hetiang chi hi tam tak kan lo hmu pori no mani Facebook a chang ani lo Instagram a te po ni a hi chu hei video pe kan ti te chumi zat chu chumi ang huna chuanin ka theye tiang chi te Mizo thalai abik takin Mizo nula kan tiang chi a hian a hluar tak zetani chu chuan enge a hrin chhuak kan ti chuan ani china kan soi khani a to pachun boral na tho ani chu wangin heti anga inzorna video pe kan ti te enge a hluar chan kan ti chuanin a thil chiang renga chuan poisa du si na thok pe si lo te khang ho kha an tho pe lo wang ti lo thei ani lo bokani kan sir zelang
kan rama meiche in zuar a bikin a class niam dam doi rui nana in zuar te dor tam ber tu te hi vai misteri an ni tlang puya heng vai ho hian an ti dat na sa veu theitlat angai hlir an dor box si lawa heng vai misteri ho zinga po hian engemoti zonga malak atul khop mai sex hi in kai chona tam ber ti hi achianga hemi posa aron soyang hian dam doi ti thin kai po hi dam doi ti na atang ni lovin sex atanga kai an ni zok fo melani dam doi ti bok mi hrang kop lor bok ang hi ron ti kul maya an hre chiang view zel bok ani hei hi a poimo hle ni ai aizol kho pui chunga hin kan hrianga khung zar ko traffic point kan ti ble ach he vela ngat phejon vai hi a chhun chu sei lo zana ngat phejon atle dan tle hum ani khoten khon enge an ti pui ber kan ti chuan mi zo nu la te easy dan chu tia soi hrep ba kha eng ma hi eng hel vak pon nei chong lawani ti khan nga vai mysterian pung zela kha khan mi zo nu la te an mut puya paisa peila mi zo chu poisan du la tuk an easy box si ti khan mi zo nu la tam tak he chu an nui so thina ni chu a chiang view maya chu wangin mi zo nu la then khat vai ne na lawin zuar te lo mut pui thin ang chi kha in en fia mol ro ti kha thuron karon pe du chewa chu tu tan ma ani lo nang ma ni ta na poimo ani atang kai dor ani ti kha in hriat kar kha poimo ni chu tiang ni lowa it's my life mo tu nai chong takin kan du na lom ka du dan in kom thei in chom pho khani lowe an ti zat to chuanin kan lo om viau to don ani ti kha chiang renga ni helaya aron soyang hian vai mystery te ani ya ti khan vai mystery te khanin zu te po niang anan pe masate te poisan han pele to pa an but puya ti khan hrit halo apung lo theilo ne eng pori se comment he kan share chho zelanga apoimo til do na chuwangin uluk tak khan lo ngai thlang che HIV AIDS hi tun lai thang thar te zinga pal zam mai na hi anasa to hle maya an mel du zong tak ani chuan HIV ti an hriat reng chung po 6 man pui hrelo hi anom to tlat ani ART hi a tha in diktaka eti tan chuan nanna lang chuak lem lawin adam reng thei to sia hei hian h lo vak lo na athlen emoni ati thei ome ART awanga h lo ringot hi thil dik ani lo zia hi inzir tir thar angai vewani karil ruwa omve me thin chu India economy te hi tlachet hut se sarkar hian ART hi athlona sem theilo hun te hi lanei ta sela kan state hi abuai berte zinga mi kan ni melani aron titlat mai hei hi apoimo viewani ani ya taka chon helai ron soyang hian mi zo nula tam tak mel thapui ngau boxi pianal boxi ma se he hri kai tlat ang chi te khangkha mi zo tlangwal tam tak churin mel hi ka du lom ho em mai hri kai ma se ka hlau lowe adam doi kai te chona lang do chong lowa tiang chi pal zamna ang chi kha aleng tel boka hei hianin Mizoram chunga HIV kai zat kha ati pung ti lo thei ani lawani hei mizo thalai zinga hian abik takin HIV wanga hi tam tak anom to ania chu India rama po hei a number 1 kanom mega nia chu tiang khop chuan HIV le palzamna kan tiang chi hi Mizoram chunga abik takin aizo kho pui chunga hian atle humani ti kha thil lang chiang tak ani to ni tuna ngat phei chunin hei kan hre takin Mizoram chunga abi takin soile thinela aizol kho pui chunga hian hei vai kan ti chang hani to lawa mi zo ni lo namdang kan tiang chi te tam tak anom to ne chu thalai tlangwal nula le tlangwal kan ti te namdang chi sang khanin min chi pia to ti khan buan khuar to ne hei hianin athalam in athalo lama ngong na satakin anei chhomek ti lo thei ani lo boka he hri po hi aron kai dar ve thawani ti kha thil pom takani bokani chuwangin thei chen mizo thalai te confirm khur angai confirm khur choni nangma ta na ni ichhung ko ta na ni inu le pa tan pon ani ti kha lokhe sham laka du tak zeta helai ron soyang hian India economy hi tla chet hut ta sele ART hi athlorin semtur om lo se kanvan buai do nem aron ti te po hi thu dik tak ani chon helai aron post pakhat hi
apoi mo view maya kan chiar chho le ang lo chiar ve ngei ro 6 man mai ka hlau to tlat mani deuh khan ICTC a doctor pakhat nen in biak lok kan ngai awangin ka kala biak lak lo anei awangin ka lo nga ka pon lam thu thlenga chuan ngoi rengin a lo thu hau thu soi kal ngai thla a meche mel tha le du om deuh mai hi anu nen han lo kala a fanu chu HIV positive ani fa aneya a fa chu anu in ain kol sakrota chu tiang nat na nei ve an mer hriat nen kabula an ti ti na atanga ka hriat ani bok meche pakhat a lo kal le a nu nau pai lai mek nau nei lek lek to tan dam doi aron lak sakani nau pai pasal le a chung ta chuan anat na an hriat pui lowa doktorin nau te anei don a hrilwa turin chamol mol bok tlangwal tlon tlai thatak le tlerol te te local te ponom boka thinlung a khoi tak zetani khami hmuna ka thut lai khan kanat puina kha lang theita sela sasang kan chanang hian ka taksa hi chan thla hlok se chung ren chuan anat dan ka te khin hial mai aron tikul moi he kan muangin a mei chia tlon tlai thatak tak te he ta tlangwal tleirol kan ti te a khatiang mel thalutuk pian ponal si han en thuak puwa engma adilawang achang kang hle mai kan tiang chi te kha an lo fi hlim to mi lo ani ti ga hai arong soi chiang ngoi ne chu a kan film khur lo chuanin mi zo nam kal zel tur hi reilo te hin aral thai ani ti kha a thil chiang sa renga ni helai kan hu pakhat pe hi chu me che mel thale du om deuh mai anu nen han lo kala aron ti te po hi ui om vong ane choneng po ni se hati ang chi abi takin mizoram chunga hian hei nula kan ti tleirol te no pang te ni sia fanai kan ti te anu thloi no pang siang chi te tam takan oma chu an pung ti lo thei ani lo ane khotin deuh thwa hian han kal kolula kumsom pariat kumso pakwa kumsom ni chhovel fanei to siang chi te pasal nei box si lawang chi hi tam takan oma ni tuna ka chiar lai po khan ilo ngai thlak lai po khan in khuwa khan tu ma tak chu khatiang chiang kha e hria chu avial po ka ring chu tiang tha chu engia chan kan ti chuan mi zo thalai zinga hian abik takin me chiat bit patna kan ti hi athli puya tle a chu chuan in thingtlang mun sang po afang ani de kha thil lang chiang sa renga ne chuna chine kan soyang khan nau pang te ni si kumpo la tling lawa fanai kan tiang chi anu thloi nau pang lutuk ang chi hi an pun pha bok ani ti kha chiang renga ne chu wangin thei chena chu kan film khura awareness te po kan nei tamangai ne chu ti ang zonga ma kan lawatani lo chuan reilo te ya thalai abi takin generation thar zel aron om thar zel tur hi buai nuai thei ni ti kha alang chiang tel mai he hian nu le patam tak abi takin sarkar ho tulian thleng pon ani khatiang ril ru kha mo ati buai me kan ni ti kha chiang renga ri mani lo ka bot chief minister pulel do ma khanin atam theyang ber fa kan nei te po ngai ni population a kan tlem box sia chu wangin theitop kan chuangai aron ti hil khani chu an mangang tana ni view maya hetinan mizoram ka mangai mizo nam ka mangai ani titan kha chuan theitu pa thalai te nun he ulu tukte hetiang kan pal zam lo tur kan pal zam lu tukte po hi veite mo khatiang an vai wanga mut thelo te po kha hun chho view ani ti kha chiang tel tel ani hetiang kan vai lo wa pastor kan ti te kawhran upa kan ti te thlenga an lawin nam hoi le zel ani ti hang hriat ngat phei chuan ril ru kha ana vongwonga nam dang mi zo ni lo nam dang hrim kan ti ho hianin mi zo te chun da za lutuk Christian anin ti ama se an rin na tak po hin nei lo ani anuam han ti na lai na chuan engma ti hren nei le si lowa Christian na po an da thale makani an rabbet le makani min han ti ngat phei hi chu thin hi arim vongwong amar chu ti thei veo kan nei si lo chu wangin tam theyang ber awareness kan nei chhaulo chuan tuna thalai tam tak abikin kumsom pariat nuai lampanga hian he takal zela tur omlo hianin khor khuruma kan tlalut supang ti te po hi thil hlo thonom takani to atuna hian an tlalut tran mek ani boka chu wangin tun hi la tlai lawa theito pa kan tran hawa in zirtir kan ti te in shil na kan ti te kan nga chho chuan chu keima ni tan hian a thani ti kha kan hriat reng kha poimo bokane
engpo ni second chirang chung thalai duom tak tak te chuan an nan na thupin tu emonen lawin kopta sela ti te ka ngai to a social media la in hret chiang tak tak manglawin kanin bia in kanin ngai zonga aral khata in chai ta chu in thlak hlel te lo na a in phal mai po hi thil ol sam ani ang chu tiang ka ngai to phei chuan kan ram hi heng nat na vai kan tam tak ema wang hian atua te po hi kanin su mangai don hle ni nupui pasal nei po a huai sen thlak ta riau donin alang khing ka vei zong ta khi WhatsApp group pakhata ka soya ka hriat ai tam mak tak tak rong bol tu le khotlang hruai tu te zinga po heng nat na hian bu alo khor treu ti ten soya tin jerol te kumsom pali atanga kumsom pariat te zinga bu a khona sajia te an chung te le thian ten dam doi an lak sak thin dan te soisen rual ani si lowa aron ti kul moi hi hamiron post tu ngat phei chu sana po kamu theilo a chu po kai theilo ni karil ru ana boxia mizo nam a kal zel tur hi hetiang mai hian aral don ani mo ti wangin a zana point ka drop phone ni aron ti chok hial kha ni chu alenat om zo ka ni ti kha alang jing reng boka engpon i se mangai tu te momi zo nam a mizoram mangai tu te na heti anga thanhem ngai na thu aron aw chua pui thei hi alomom ngoi ne a mizo mai chia te api takin lekha thiam si mel tha box si penal box si ma se he hri kai ang chi khatam takanomari anom donani ti kha he post kanan share le thil hra chiang do te na ana soi chon achiang ngoi ne mela hian kan dan na veite hi alang mai si lowa bishing pa ngai chuan in ngei zon na te ti sa chang na te thlak lel chang kan nei a kan kop te hi kan hre chiang kil kel to si lo tun laya confession sang talu tuk te mi nei ang nei vele du ot ve thin thalai te zinga in zuar han tam zia te min hrilani chu ka thian pakhat po in an naw kumsom pangami lek alo positive ve a chung te a hril ngam si lowa ka hril sak mai chu anu makti le riluna lu tuk mu kha lenat om takani kumsom panga chau alani le ngal jaksa in chiu awanga kai a in sexa tanga kai an filor laka jaksa in chiu thin te kaina po sex atam zo zel ni in han soi doctor pakhat chuan mizorama hian hriang in aleng me kani atibok heng hi social media kan man thiam tok lo awang te me chua mai theya no pang te le thalai te mu tura sex video le story share tur tamlu tukin angong te po ani thayang a mel tha te hi an lo om zok ta emoti tur te po an oma engpo ni se akai to chu kai to ni se ke ni lamtal hi him tum shram te ang u ti in a thanem ngai na thu kharon aw chho puilom lomani adik vewani helaya soyang hian a mel tha hi an hlo om to emo ti tur ani to ne aron ti de po hi adik char vewani chu wangin a thei chen a chu film khura mani din mun mo khaten te po kha akana hriat chhuwa ngam te po kha poimo ne antinan hei video pe thin kan ti te a Facebook te po ni a Instagram te po ni khatinga in zuar thin tam tak hi an thi sen tes ngam lo a tes lautlat ma se in zor thul pha si lawang chi te tam takan oma ni a then ve thung chu a positive ni reng sia in zuar ang chi te po tam takan oma ne engpo ni sela kan film khur lo chuan nam dang a kan hu sit em kan ti te a thena chuan mi zo po ni lo nam dang mai kanan tiang chi te hianin nakin loka hian min lua lan don ani min nui so don ani ti kha alang chiang reng to ne chuwangin thei top kan chua a thei chen a chuan a kan film khurtel tel kha ke mani tan a poimo chho zel don ani ti kha kan hriat reng a poimo ne